Tlangaw channel lo thlir chin tu zong te in zawa in chibai levek ule ton chum video chuan nutling pakhatin shachiang lova an chen oma cheng tlangwal pakhat a mu tai ngut wanga anun in thak thleng chian dan tarlan na movie mu nom tak mai the boy next door ti hi toikim taka thira ngai thak ho zoi na hun ilo nei leng umyang Clary hi nuvalai lanal zei zoi tak mai ni MAHSE pasal chuan ngai zong dang nei san aching mau mai chu chuan an nu pa po chen pha in thlakwa zet chuan om sang to ani chu chuan an fapa tlangwal ve wai to po hi kong tam takin a ngong ve lo theilo bok Clary chu a chian chaber Vicky in vice principal din mun alwana skula chuan thok ve in Vicky po hian a pasal ler thak lutuk chu chenlen thei se adu em wangin Clary chu na satakin a fui ve fo chen MAHSE Clary eroin chenlen em chulangam chia lovin a fapa malam hun ngai to wangtal po a engtin tinimonia anin sui zom le thei mai chu alabe se ve fan thungani tu khat chu Clary chuan a fapa chu doctor mu pui tumin an garage kong khar chu a sak deuh chu na wanga Clary le a fapa Kevin ate an buai lai chuan tlangwal pakhat chak thazet mai chuan ron pui bomin a ron samlam viau mai le ngal hepa hi a ming chu noa ni in Clary te chen oma cheng Mr. Sanborn na tupa ani a apu chuan bone marrow transplant ati dona wanga ron ompui ve lai lok ni in anu le pa te chu car accident wangin an boral ve to bukani noa chuan Clary te garage kong khar chu siam that saklo lo tumin a siam na man ruwa vel lein Kevin anen chuan hardware dora ankal zui ta bukani tin alandan maya chuan noa hi lanau pan meljek MAHSE high school zirlai kumsom ni chau upa zulania mole an hardware door kalna a an cashier eli chu school lama Kevin star mai ni in eli ero chuan ani rol thar nep mel nen nun deu ai chuan noa jok chu alo be chafe mai chuta le thok le khata school lama Kevin ti du da chin tu me parwal ho churon lang thutin Kevin chu anron basangam le viau maya thil omzia shethiam ni om tak noa po chuan alo en vereng mai in lama chuan Clary po in noa chu be chazui le in lanau pangvia we tilova alen ve tulawang te chuan a fapa rual angot chuan a en theingot lo ni in alang atuk lama po noa le Kevin te chetlavel chu Clary chuan tukvera tanga thlir rangin a pasal nena an om shan ri wange noa tak samoi zet mai te chu thirnin har ti tak zetin noa an aron enve che eroin mu hlau takin abiru rang hle ani noa po Clary te ina chuan tlangnel so ta hle in akum phu lovin apui tling ani ti te chu lang reng maya athu soivel chuan literature zirtir tu Clary me po chu atona alwan liam tir ti theitlat boknia mole kar topa chuan Clary pasal Gerrit chuan an fapa Kevin chu sangaman pa a camping tura chwa puidonin Clary ero akal ve du lo wangin ama che in ina chuan omri don thunga ang ama che in om don ani ti lo muroreng nowa chuan literature le khabu hlui ze to chu Clary pengal ke win Clary po alom thiam ngang mai zana chuan ruwa na sataka surin Clary ti tur shelo po in thuam nodang da zet in bel chungin a phe khok sang te chu bun chin ta vel ngota nal in ti taka dar thalanga a in thlek lai chuan noa chungai to chhuakin an bi rudek deka anila chu aruma chuan alo omruak tung mai ni chumole Clary chuan a bihthla ani ti po shet hiam ni in alangbok zanlia po Clary chu ama chia omle in wine ina achut mai lai chuan noa chuan ron betanolin ovena arsati lumdan churon zotin lo phei mai te atia lokai ve deu sekto Clary chu noa te na chuan phengal soksokin somkal anuam ngang mai an pani chuan zanria te chu ei dun ta velin noa po in Clary chu adu thua shel tange nge nangpon min endu chin zia te hi ka hai hleinem
ni zan po khan min lo en thlareng ti ka shavek ania min hnar bik lo ti hi ka chiang ani ti in clear ri chu anor luita nartum ve te MAHSE pasal nei lawa thlako chung zet lomal tlato clear ri po chuan nowa chu anep zobik tangang lo atuk zinga a har hnuwa ero in thiam lo na le in thlashun na hli rakhat le si in a in sa seng chuak rang hle chohnula ma chuan camping a chuak kiwin te pa fa po churon hove ta in apa geretet su in chunga lut ve dura adu em wangin clear rem ti lo teu chung chu gereta po in chunga chuan lut ve in an pa fa chuan an camping experience te chu soin an ti tui viau maya chuti lain clear ero in a ma zan lama a khosak dan ten om tak mol mai chungai to in a thla amwang theitlat lo thleng seng hoi lain nowa la chu rontek lut ve nulin a chua pa te chuan clear dar chu aron khoi deuh kher bok lelama gereta po in clear chu neilet le ngei tumin chan alana sa ve le a MAHSE atu ve ve ma chuan tukvera tangin nowa an alo en thlareng ani ti chu an shamia lo school kalni masaber po karlova ron in her chuakin high school section a literature subject la clear chuan nowa chu azir lai thar turani ti a hmu chuan makti in aming duli ta pop pop mai nowa chuan bansan mai zai arel don haulovani ti sha tak main school ban lama po clear chu azuiru ta zel maya chu chuan clear om po atinuam to mi alo nowa chuan clear fapa kevin te chu kom ngai sau savin kevin tan chuan influence chalo tak ani ngei don wangin clear chu a omanuam mi alo bok nowa chuan kevin chu apa huatir tumna sa hlebokin innu fa a innun ti chhevek tu ani hi ti te a fui chinin clear nen chuan inhnim hnai to lo se adu tak zet niberin alang hewang hian kevin apo in apa chu za lo le ne so tak taka chongkhum zuin an pa fa in kar chu a chechan viau mai atuk lama clear chuan pangpar moi tak dongnolin a chanu Vicky nen chuan an pahlui gereta pek ani an ringota MAHSE alo ni lo chiang rap thak hle tunge athon tu ti chiang thokhata in ngai clear chuan boxing lo practice mek nowa chu munghalin ti boy to ngai lo tura ati vel lai chu zirtir tu dangin anron la muzui clearin poyeti hlelain cleari bak du nei lo nowa ero chu ahlim zok viau mai ni cleari na bang chu geret chuan thla ho in rei tak nu pa anga lo cheng dun to na chuan in hip ton na po langa dun le in geret a phei chu a in sum thelo chel MAHSE cleari ero in ngai to har manin aria ero rem ti MAHSE nu pa anga omle ngot ero adu bik talawani tukvera tanga lo thiru reng tu nowa chu thinrim zui hle in zan khwa deuh tho in tukvera chuan dakin cleary room chu a thlir ta reng maya mutmu reng to theilovin thik na le thinrim na hlirin a khat ani ber mai atuk jinglama chuan nakal turin gereta a chuak felta motia nowa chuan cleary chu thinrim takapan hnain abuma wangle aphat sanawanga a thinrim na te a she thak nu chuan in dona chu a in tran che ti in a fapa kevina chu a motora a phursak mak theibok nia school lama chuan kevina chu ama ti du da tu ti ho bok chuan ron nai vele in chu vele nowa chuan lo chan ngalin a lo soi sa zui ne khlom mai hewang hian nowa chu vice principal Vicky Ruma kauni in anung chang chat lo em wanga school danga changa no chwa tok to ani ti sheto Vicky laka po chuan nowa chu swal thiam hle in zana chete ma anei mi alo mai ni school prom party na chuan a star nu eli chuan lam tura a soma wangin kevina po chu alom ngang mai chuta cleary bedroom lut chuan dar thalanga lian kel kol takmaya cleary hi kamut pui to tilo in ziak chumu in reilo te nuwa chuan chung thil ti tu ninge yalang nowa po chu ron lut ve in a pasal nen an boruak a that chaule don wangin cleary chunga chuan ala thin ur tak zetani MAHSE cleary chuan tharum manga belet ve in a in sa seng san thei sham
an classroom a lutum zirlai te chuan kongka chu an hon theilo wangin an zirtir tunu clearin hena chuan complaining ani chuan olsamte in a hongle theimai si MAHSE room chunga chuan noa nena zan hun an mandun na thalak shang te chu alo intar khat ta dul mai le cleari chuan pothanga sokin pon lama zirlai an din to wangin school principal po chu thil omzia zot turin aron lakal ve zui MAHSE cleari chuan a hun taka thalak hau chu pothlafai man shamin a zirlai ho chu cleari chuan alu tir ngala MAHSE school jima noale cleari te in belai phok tu zirtir tu pa khan principal nena alo report awangin principal chuan cleari chu akhak zui deuh hlak tho Kevin school bang chu apa chuan ron lamin motor te chu akhal tir ve boka MAHSE car brake chu ron fel thutin tlema an thilo chau chuani e cleari na bangla chuan apasal le afapa te bula noa lo chudor hormai chu mu in a oma nuam to lo tak zet cleari do theitangang lo chuan zana noa chu mu in ti buai to lo tur le zalen taka omtir ve to turin angen top to ani noa ero chuan angen na chu apom sak me lo hle kan pania hun kan mangdun live video po kha ka kol rengania kanei ma che chu kati buai zel thawang che ati mak cleari mang ang lutuk chuan athil ton chung chang chu a thianu Vicky shilve in kanei zong ka hna ka fapa le ka pasal baka kanun zong hi chan vek theidin huna ka ding mek nin ka sha chu video chu adar chuak ani vai chuan ka chhevek don ti na mangang le bukani hewang hian Vicky nen chuan plan siam dun ta in tlaidang ang bukin noa chuan cleari motor chu umzuile chatin tunge achunga chuang ti lam reng achi khaulo MAHSE car khaltu chu Vicky zok ani ti she chuak le si in a thin rim ril rungei mai lelama an video dukdak lo delete tum cleari po chu noa te na chuan lu ru in alut fel chi atia Vicky chuan noa khan engki ma che chuak vek to video kha lakwat tumro alaron ti zui cleari chuan sanathnunga camera thuruk chu muchuak lovin camera war chu an chui zui zela basement lama achui lut lol achunga chuan athalak clear mai chu lawin tar che chuain noa chuan engtiklai po en thla in alo chui zui rengani ti chu shethiam ve chia bok apasale afapa te car accident chan po kha noa ti thawani ti te chu muchuak le bokin an thalak le video zong te an delete nu chuan manmo takin anin lampanin atlan phele ngal lelama noa la chu Vicky in chunga chuan ludu in a in rin lo lain a chut thlupop mai hemi nu hian noa chuan phuar bet zuin achunga chuan ti she anei lo mel hle Vicky betlang thei talo cleari po ama mu tumin aina chuan kal zuya athim ema wangin thil mu har sat lebok chuta thim thama chuan cleari ruang chu munolin a hlawlu tuk chu manmo takin atlan chuak ngala MAHSE kara thu a police kolatum lai tak chuan noa aron lang hlol cleari chu kara tanga shom chuak ngalin mirap thak le mitorot engma ti she nei lo ani ziate a she shep nu chuan a pasal le afapa te a shen mek na chek in chunga chuan shailut ve in cleari anei theinan an pani chuan ti hlum atum bokani cleari chuan a thei top chua ti khotlai tumin hanbek por kwal sate MAHSE noa van nei na chu ala sang ri tla thung a pasal le afapa te chu a tha sakani phot chuan anin kara tu ma an tlak je thei to ring lovin gereta jok chu ti hlum masak tumin petrolin a che vel chu ale kwal ta chiam maile a chak tham tel tul em awangin cleari tan la dan ngai na a der box silo a topa phei chuan kang mei chu chuak ta nge in cleari le nowa te po anin chei boy na sangang mai engtin tinimoni a phuarna ata tal chuak thei gereta chu noa la chuana oma tak lokap ngal chatin chuti lai tak chuan cleari chuan a fapa kevina ep pen apai chu she chuak thutin noa mi chhun nan chuan a hmang zui ta
na ti hle MAHSE noa ero achak ngaya la chak reng thovin kalsan ngut the ani chuang ta haulo MAHSE tal chuak ve thei hlau kevin a chuan a hnung lama changa ron chut hlu popin anu fa a changdunin noa chu har satakin an that theita ani hemi nu hian clearly te chung ko ho chu in sa seng chuak thein reilo te nuwa chuan ambulance le police te po churon thleng ve ngalin wanei thak takin gereta po in silai mu chu a thi puilo hlau clearly te nu fa ne na nun bul thar chan chale tura a chat swale thwai po arin om hle ani ole engpo ni se tun chuma tan chuan khati chin kha nileri mai sila video to thlenga min lo thlir sakawangin kanlom tak zeta video dang lo chwale ma chuan tlang au channel lo thlir chin tu zong zong te in zawain ni man nuam mangcha mutui le vek ule